Mei det lang PASALTHA KAWLRUMA te UNAU chen som pakhat na ziak tu Muantea Khiangte than sang lal chuan KAWLRUMA churum zet hian an mela in buaina hian ringrol katum lo amai ro chu ka kholeilung ron daya kala ka himna bei sei te lo hum hi ka ti mak moni atunge moi ni reng le tin lau tuala tlangwal lian thathel thol a mela zamna mu turam hau lo chu chik zet hian an ena KAWLRUMA chuan than tlang mi huai sen hual za sela tupa thang za sela fa pa u zo kanie ke ni pon nang ni khuwa ne na buaina nei hi kan du lo kan du ber chu mei che om nem po kut thlang du khopa nun hlut lo tlang lian lo chung ku atele a che koi tlangwal te khan ni an tia ma se lal chuan a ring ti khong lui tlatin ka soi tong khan kala ka himna bei seya ka kholeilung ron dai te hi ka hum ngei turani ka tlangwal te nan chil hlum ma cheu hian ka khuai rang takin chua san mai ro a ti le ta KAWLRUMA chuan lalpa chuti zong chuan mo kanin ti dona i tlangwal te nen hian buaina nei kan du lova ma se min nor lian ni ngat chuan lunglian tlangwal te hian kan kol chem kan choyang a tu hi nge ka ma ron pen chu don cheu tin tlem chuan an tol hnung dewa chuta zoi deuh sat hian anau te hnena chuan in ring turin an tia lal chuan a ma tlangwal ding chu rum takan melin khokhat lal meu po za lova kalal tuala chemin choi mai chule tlangwal teu an tivin thaka than sang tlangwal te chuan an hual ta tu mai KAWLRUMA chuan thin du lo chuan miron hnai hlek su tin an nau te chuan hnai chil ngala aril ru chu kal thui hle mai ama chu him thei po ni se atana nun chan huam lau na pian pui lo a kianga ding te chu an nuna der thong ve tho ti po hai lova chuti lai chuan than sang PASALTHA hau vunga le sum se la chuin thlopin KAWLRUMA telam chu an ron pan ta KAWLRUMA chuan ngun takalo enin PASALTHA teu ron hnai su an ti chuan hau vunga chuan mi a takini kan lau thu chua khani bengalu zo meu lo chu niang mo an ti chuan KAWLRUMA chuan an din mun chiat zia an ngai tuain sete reng mai chutia in mal bein ngam lo ani chuan kan let lenge tin anau te chu atol nun tir ta hreta hau vunga chuan engpo ni se nau teu za ngai phot mai teu alo ti ta ka chuan a hual tu tlangwal te po chu anin thla dul ve ta KAWLRUMA chuan PASALTHA nialana thla en chung zong chuan zam nai min man ngai lowang tin kot chualam chun pan ta an thian ten va po nu chuan KAWLRUMA chuan kan truma fu lo top mai chuti ruale ro chuan than sang kholeilung hi ka chua san don lo a ti le tatlat maya pau khe na chuan a top thleng rakin le ti pa chuan kai za pau lam chun hoya kai za pau kol chem kan lek lo na po rei ta a lo tia KAWLRUMA chuan hei ni enga mazat kan thang ta eng ti rei nge kan la cham don la hria ta ni lo bar tu lam chu kan phang lo tura ngai la an ti chuan tlangwal te chuan fur pui thleng po ni se tramin kan tlu hau lowang an lo ti ve tliera lunglian lal palai kal te poin an kholeilung chu dai le toin kol kung le a thian te chuan tlang lian khuwa chu non kal pela than sang kholeilung chu ron dai lut ve mekin chu zan re takani KAWLRUMA tela chuan thom dim pon tum vak lo ti chianga thin rim na chuan an nun chung rila bu khuarin katum nge ru saru ti ngot mai chu thin lunga liana than sang lalin an mi du te hum tlat mai chuan ati beidong tak zetani KAWLKUNga le thian te pali po chuan tlang pong ron chuang kain an piral ruam thuk rai laya mei eng mun lia lo in chep chun ko ka KAWLKUNga chuan nui sukin kapa soyang nge khan than sang lau chuan ka u te chu ngai na vak lo ani don khu
ทันช่างปอยปัสสาวะน้าวเสละก็หูนเริ่มจ้างอันนี้ไงอย่างเล่ติรูอีกอลวัตังูกันเวลาปังกูเจ้าไม่เชื่อชีปอนินซุยดีไหมหันตีนเอาแต่ปอตูรจวนนั้นกันเละตั้งงัดตาเลยลุงลันมาจวนเอาแต่อมนัดจุดแหงอินจุดเดียนินมูจุลุงเลียนตั้งวัลแต่ปออันท่าม่วงสดไหมอาชันปอทันช่างตั้งวัลหูตำเสียเลยอันปัสสาวะเตตรดเจียนเชียตฟังปอนิมานาเลยอันก็ตั้งวัลหวยเซนกอลกูงันดูท่าลาชวลลุงเลียนลลินปัสสาวะรินลุเตเมลจวนอันท่าที่ม่วงหัวยาก็รู้มาจวนอันเอาจูอามิดกวันสานคุมอากินอันกัลนัจันจินจูเชียตจากตีกอลกูมาจวนเชรานมายามาเซเบงคนชาดูเล็กเล่าไม่ทันช่างเล่าจวนขวลชัดเลนินเล่าเทงดูเล่าเจ้านิมอตีป่าจวนนุยตาวูราท่าม่วงสัดไม่รุ่นรัลปัสสาวะตะเกียงหุ่นกันนั้นมังโดนเนี่ยอินลัลเลอินเชียนเตปนกันบุโซลันละลัวลุมาเนี่ยอันตีจวนเป่าแขนจวนนั้นวุงอินนังนี่UNAUเซตที่ส่งสายบุงปอบุโซขบโมอินเนี่ยตีจวนท่าม่วงเละจวลสดไม่ตีนกอลกูงเทียนเตมิดเมงเละหอยเฮร์ดังลำบีกเสียจูรุ่นรัลปัสสาวะเตปนี่จวนนั้นหายเฮาลาวากอลรู้มาจวนเอ็งปอนี่เสเลยลุงอินลันใจหันเรลเสตู้ชวนแต่บวชใส่ไม่ละทันช่างเล่าจุกันมูเลงัดโดนเนี่ยการรุ่นรัลปัสสาวะเตเฮียนตั้งวัลเตลาอวบเสละกอลกูงเละเทียนเตเนนเฮียนทันช่างเล่าจุกันนั้นมูเลงอาติเลบัลมายาตู้ชวนบาร์ขมาไวเบลปกันชุดจลายจวนกอลรู้มาจวนกูงาบัวมุนเล่าจวนโอโลปอชาเจเวมอันตีจวนกอลกูงจวนอาวูจุเจียงเซตาเอนินบัวมุนเล่าจวนขั้วเลตุยเปมาอาลัลอินชูเงยตุเมลมูดูนี่คลาสิกมาชนตั้มเวตัวนักอินเซลอัฐชังโดลตูตานาดูเจนิมานาจู่จวนนี่เป็นฝาตอกวิวเหลวมออันตีจวนกอลรู้มาจวนอันนี้กันลัลินเองตินเงชานอันตีเลจวนกันเล่าจวนนี่ทุกลูกน่าจะสักโดนเจนี่อันเล่าตีเละไม่ก็รู้มาจวนอันนี้เละกันนูเละป้าเตงเงินไงดานอันตีเละจวนกอลกูงจวนนุยสุกินก็ป้าจวนปอมเทียมากันนูเอรอจุลุงตุ่มเบียกังเล่าวันนี้กันนูฮิจงเสถียมแต่ฟ้าแต่ไงตัวนะฮิอเป็นเวมันนี่เองป้อนี่เซอิริลูเซียมเฟลล่าเกยจวนบัวมุนละลินาดูอ่างอีอมไม่ฮิชากติปุยจอกเจนี่อันตีจวนก็รู้มาจวนเองป้อนี่เสกันนูเล่ป้าทูนี่แต่เสบัวมุนเล่าจวนก็ละก็เองพูดเรงตีนันโจตากอลกูงจวนจุดที่ยังอินพูดตั้งในถูป้อสวยลาวางูปุยเนนะบัวมุนละไม่เล็ดเลยฮิอันดูเบอร์จูนี่มันเล่มัวป้อสวยรีก็ดูลาวาบัวมุนปัสสาวะเตหัวเส้นโตเหล่าเสียปออิมูเวกาบัวมุนเหล่าโซนี่ละการินนังหัดทุยตักเจตานีตีน่าเหล่าช่างเลียติจวนทันช่างเหล่ามุเลตูรินโคลัมจวนปันเละตั้งัดมายากอลรู้มาจวนกอลกุงนังตรงกำเทียมามันช่วยแต่เละกาถินริมนาเฮียนมินทุนุนมาทีนั่นนี่ตีนอนาวจุมาช่วยตีรากอลกุงละจวนก็ทันช่างเล่าจวนเราเบ่งคนดูวักเราเจนี่มอคอยแง่อาโตบเทงินโอเนียงเทียนเต้าอันตีจวนสุยทั้งจวนอันคนดูแลเมลชากระเจนพดเราจวนกระดูโตระวังเราตีจวนนั้นทูมฮักมายขดชุงจุนไอลูตินจุดเดียเจงรังจอยกิมชับหลังวัลปารุกินอันคนเลยลุงอันรอนได้ตาจูริงฟานเอียกเหล่าทีรินอันอุลุกเลลมาทันช่างปัสสาวะเตโปลัลอินาจนเหล่าอมกิมชับินอันทูเลลาจูอารุมเลลมมายาลัลตัวลันเห็นจวนกอลกูงจวนทันช่างเลยลุงได้ยินการมีดูแต่เหล่าหุ่มตัวจวนการป่วยสวยนี่อันติงาลงวตาลัลินจวมแต่จวนถมชัวฮักินลัลเลกาจวนอรอนจวงชัวซับซาปาลัลจวน
heo lulu lin chua don ani mo ka soi tong khan ka kholei lung ron dai te hian him nan duwa chumi lo hum chu ka ti mak mo ni thungai boka in chal hi ka du zong ani lo ania tin kol ku nga te UNAU chu an thlek ton zaka kol ku nga chuan chu ti chu kan mel ma kan rin lu don cheu ti na ni mo i ngam kan ngame i lo hum tlang lian lo chung kwa te kha se chai kan chai ho ma lo chuan kan top san don lo an tia lal chuan chu ti khopa huai sara kalal na po za lo khopa min mu niam chuan ka poi soi ani ka pasal tha teu han tin hau vunga chuan kan lal thu chuak po za lo khopa a chau du tu chuan piaral kong zoi chak hle ti na niang mo tin a thian te nen chuan lal tual chu aron pan ta pasal tha ke kani in ti chin tha som le pani te chu zat le zatin anin ep ta thap maya kol ku nga chuan lalam chun hoin hei thutluk na hian iti sualani chuan idu thlan na niang mal le malin kanin nueng chule tin than sang pasal tha te lama chuan pen ni a pen chuaka khomi te chuan ron zim tuawin KAWLRUMA te chu an min menga tang chuan an ho hle ti po chiang mai hau vunga chuan nawa i huai sen ve hle mai mo kei than sang pasal tha hau vunga hian i chau na chu ka pome tin ron nai sala kol ku nga chuan ngun takalo enin pasal tha in lau thu chuak pon nial ngam lo le mi suak sual poisak nei lo tlang lian la le che koi ten lo hum hi in ti sual tak zetani i ngamani chuan an cheta che ka ngak reng che nia an ti le chuan hau vunga chuan ani le o tian vir zokin kol ku ngal zona chuan a chem chuan vai zok maya kol ku nga polo zuang kang dorin a ke in le de rual chuan rang takin in siam rema chuta han nui sakin ka ke hi zong chutia chan mai kala tum lawania khai ole tia balha lek lo chuan an bo tak mai le hau vunga chu tol zot mai a ke ara tui chuan leipong lai rapin ke vor suo chuan atluta chu kol ku nga chuan bo zui du lovin pasal tha thoro mi che theilo ka bo zui ngai lo ve tina ku chuan a hui lo maya hau vunga chuan khai ole ti pa chuan bo le ngalin aron vai buana kol ku nga chuan rang taka kol chem chu lo khak perin chuta an kun thuta an din marazot arwal chuan hau vunga ban vai thaseng thlonin kara in bin lut zokin a kai zatha chu chat ta zau mai hau vunga kai zatha tang chuan thisen ron chuo zoin kol ku ngalama le hoi pa chuan a kai za chu an thlek zoka chuta kol ku nga chuan pasal tha in lalmi khual te anga nun kha le mani mi hring pui te nun na pol hlut lo ko parova kanilove tuna chuan i che thei to lova ka bei zui to lovang che an ti chuan hau vunga chu le a thing thin kol ku nga tuan ran zia chu makatin a thlek tlok maya a kol chem chu kol ku nga lama chuan the phein pasal tha ka chem ngei hian ka lu hin la ro le an tia chuta zong kol ku nga chuan hau vunga kol chem chu lo chel chatin muang chang chuan a pan hnai ta mi pui ho chuan an pasal tha thi mai tur chu an ui ngang ni turani an mi tuit la zoi mai chuta kol ku nga chuan hnai chil thutin pasal tha i tak sapeng tin te khan min hil ngai to lowang tia soilai chuan mi pui kara tang hian nau pang fel to tak mai pakhat thi kapa tin trap pur chung hian aron tlan chuaka hau vunga chuan afa palam chun hoin kalu hi tan ta che an ti le chuan kol ku nga chu hau vunga beng bula chuan kun hniamin pasal tha nang ne na buaina nei hi ka du ngai lawasin i fa pa so nun kong dika kai hrueng che tin kan du ber chu tikha ni hrethiam tong chu mo kan ta na nok sak lo te laka chuan chem kan choi ngai lo tirole tia aban chelin akai thota kol ku nga chevel chu mi pui chuan makan tin an en tlok mai
ani la chuan hau vunga beng bula chuan nang chui dang lamani an chetin reng min loin ka ma hian voi tam pasal tha hi an lo ding towa van nei nai ro chu kala chang zel zong ani e ti pa chuan ama nai ber than sang pasal tha nau se lamita tak chuan an ena minun kha kan ni lo zia chu in hre thiam tong chu mo in pasal tha hi tle minarang to lo dewani e anin lampan puiro tina tol hlat san ta chuta kol kunga chuan mi puilam chun hoya kan mi te in lal hian lo humin khodang mi le sa aya in kho pasal tha ngei po nun der thonga ada dunia he lal sual le ache koi te nun na hi angai hlu zok ti na ni in lalina hum tlang lian lal fa pa le atrian te hian kan khonula pong sualin saruakin an hnut chia au sial mana po rong taka lulak sakin chuan thil ti poizia chu hriain an him na zongin in lal hin ron bel ani e an ti chuan mi pui chun thu mum maya mi pui kara tang chuan arun ral paite pasal tha lian thathel thol pani churan chuakin than sang lal hna chuan khoya nge tlang lian lal fa pa hur zet mai chuom tin kai za pau chu aron tong ve ta than sang lal chuan alo da chung nun em a pasal tha hau vunga ol sam zet mai hne tu chu a thlek ngoi mai chuta aril ru ti boile zual tu zo na chu a bengina dong tatlat mai boxia kai za pau chuan than sang khua hian lal beng che tin nei niang mo an ti khum le saka chuta pasal tha te lam chun hoin in khodaya kanau ten chengrang rin nga ka kan du min pek lo chuan in khuai ding le to ngai lowang kan hual bet ne to lu tuk chewani tinan vau le a than sang pasal tha te chuan soi turan hreta lo kher mai an lal kam chuak chuan ngai changa lalei ka puya chuan thom ron om hakin than sang lal chu tlang lian lal fa pa chuan a vau bet ta kan him na tur zong ro chu ti ni lo chu ni lu hi ka tanang a ti khur ta dar mai chu vele mi pui ho chu thum hakin nau se la chuan kan lal khai kut mor point tok su tina pan hnaya khara chuan nang kha lo hnai hlek su in lal hi thi ni mai tin lo vau le ta chuta zong nau se la po ading ta chat mai in pe mai ro khoi ma hi tan him naom don chuang lawania an ti bala chuti lai chuan KAWLRUMA chu tol hnung hretin mi pui kara tol lu hnu chuan lal in chu a hel ta mi pui ho chuan KAWLRUMA che dan chu lo en hrekin lal in hnuai thom di taka lu pa chuan lal le ka pui sanga dap chuan ra chik tat lama chuan a kol chem chu tin chowa kol kunga lam hoi pa chuan a kol chem mor zumina tin zon chu adikem tin an rona kol kunga lo buk ngat ta ka chuan KAWLRUMA chuan na zet mai hian dap chuan thil tlang chhozok mai zong khara ke pha tak chuan a kol chem mor zum chuan thil tlangin khara chu tre tur mai chu vele kol kunga chu dok chuak zokin khara na tur chi ai lai chu awa bo thua tlang lian lal chuan kol kunga chu sa tumin abana le kang chi ti chuan silai ron puak ta thor mai thang linga ngen mu chuan tlang lian lal oma tak dengin tlang lian lal chuan lal bang dap chu nek pur pop maya kol kunga po chuan khara chu lo rek na deuh nge ni a rek hlum der maya tlang lian lal nuiro chu ni kho hrelo watlun nokin kol kunga chuan than sang lal hnena tlang lian lal nu hi chu ikuta kan da mai nge tia lal chana po nga lo chuan khara lu chu lata mi maya chuta kol kunga chuan tuna chuan kan du kan muta boka i khuai kan chua san mai nge than sang lal hian min ngai nat lo ang bokin keini po hian kan ngai na vak bik lo chewani tia mi puilam chun hoin mi pui chuan ngoi rengin kol kunga chuan en thap maya ti chuan kol kunga ma hruai na enga than sang khua chu an chua san ta ni
chu tianga hun le ni ten an chiar chho le chuan lim takin ma ni se muala an liama kol kunga te UNAU point khotharan ka ne tur lama ke penin meide tlanga an UNAU chuan ma hun lo om tur zel din chungin tlai ni tatur chu an thir dun wanga atop ta ekhayo avazilo thine PASALTHA KAWLRUMA te UNAU lo top le taringot mai atop bertura ta na ka zuwa hi ka en lok lem lo wangin abunga lo toy sheta ma se angai nom na bo chuang lo ve ka soi thinang deuh khan muante thon thu hi abunga seilu tu ngai lo wa tuna mi po hi amaron zia dana chuan bungsom ni chuang zet ani vea ma se hei bung ni hi then khata te kamana wangin bungsom le pakhata kan top angai le ta ni damte kanom chuan kar tharlama thon thu thar nen karon let le vat tura ka ngaye